Thlirtu leh ngaithlatute kar tawp inrinni chibai leh vek u le. Tun tumah chuan kar tawp inkhel tur fixer ngaihnawm tak atangin bul kan tan ang a, chumi hnu lamah football thulengte thlir ngaihthlak hona kan nei chho leh bawk dawn nia. Sawi tak ang khanin zanin atangin football hmanga innelna hrang hrangte Europe-ah neih chhunzawm a ni dawn a, vawiin tlai dar nga atangin inkhel hmuhnawm thlir tur a awm nghal ang. Tlai dar nga lamah hian season thar lo awm tura UEFA Champions League khelh phak tum team Liverpool chuan table a pakuana dinhmun luah mek tu Chelsea chu an lo mikhual dawn a, inkhel hmuhnawm takin dar nga atangin bul kan tan thei dawn a ni. Liverpool team hi United laka tlawm hlim an ni a, Chelsea lam hi a zawna tum ruk ngawt tlawm zawn tawh an ni bawk. Chelsea team hi kan lo tarlan tak ang khan Villa team result a zirin table ah parukna an nih phak chuan Champions League qualify thei turin hun tha an nei dawn a, tun game ah an chak lo a nih ngat erawh chuan hun tha an nei tawh lo tura ngaih a ni. Season tharah European competition khelh phak an duh chuan He game hi a pawimawh hle bawk ang. Liverpool tan pawh he game hi a pawimawh hle dawn a, an chak chuan UEFA Champions League an qualify thei tawh dawn a, an hnuai awmte tan um phak theih an ni tawh lo vang. Hemi vang hian Liverpool tan he game hi a pawimawh hle dawn bawk a, Champions League khelh leh khelh loh chungchang chu a chiang fel dawn kan ti thei ang chu. Liverpool team erawh chak zo lo pawh ni ta se, An khelh leh hma bakah te an chak chuan Champions League an qualify dawn tho va, chak lo vek pawh ni se, an dinhmun hi a chhe lutuk tawh lo hle. Inkhel hmuhnawm tak a nih han beisei ta phawt ila tha nge. Team pahnitei football chanchinah an lo inhmachhawn tawh ho hi thlir let ve leh zuai zuai ta ila. Liverpool team hi an inhmachhawn tawh ho va, tum 87 ngawt chak tawhin Chelsea tum 67 an chak ve tawh bawk a, Tum 46 inhneh tawk an nei tawh bawk. Team pahnihte tun hnaiah an lo inhmachhawn tawh hovah hian Chelsea team erawh an chungnung ang reng khawp mai a, an inhmachhawn hnuhnung pahniha chak ve ve hian kum liam ta May nili khanin Chelsea lam hian Stamford Bridge-ah Liverpool hi goal thum goal khatin an lo hneh tawh a, hemi hnu lawk October 2025 vek hian goal hnih goal khatin an hneh ve bawk. A awmzia chu An inhmachhawn hnuhnung pahniha Chelsea team an chak ve ve a, Premier League-ah a ni ve ve nghe nghe. Tuna an inhmachhawn tur hi a pawimawh hle dawn a, Chelsea team-in Liverpool laka tun hnai an record neih that hi an hmang tangkai ang nge? Liverpool team hian point thum an hlawh chhuak ang le? Kan rin dan tarlang dawn ang aw. Heng bakah hian zan dar sarih leh chanve inkhel hmuhnawm thlir tur awm dawn bawkin United chu Sunderland mualah an leng lut dawn a, Sunderland hi team tawh kher ve tak an ni a, Kaithar team tlangnel kan tih zing ami kha an ni bawk. United lam erawh an phur vang lai tak a ni a, table ah pathumna awm mekin Liverpool team hneh zo hlim an ni a, an boruak a that vang lai tak a ni. Sunderland lam hi table ah sawmpahnihna awm mekin an chak chuan European competition a chhe ber kan tih Conference League pawh Qualify thei turin hun tha an nei ve leh thei dawn a, team pahnih tan he inkhel hi a pawimawh hle ang. Anni bakain Fulham leh Bournemouth te an inhmachhawn dawn a, Brighton mualah tla chiang tawh Wolverhampton chu leng lut dawn bawkin zan dar sawmah inkhel pawimawh tak thlir tur a awm leh dawn bawk a, Manchester City chuan Brentford an lo mikhual ang. Manchester City tun dinhmunah Everton laka tualbuai hnim kha an ni a, Hmahruaitu Arsenal an phak lo ni point nga ni mekin he game ah hian an chak chuan Arsenal nen khelh inzatah point hnih chauhin an phak tawh lo dawn a, inkhel pawimawh tak an hmachhawn dawn a ni. An hmachhawn tur Brentford lam hi season thara European competition khelh phak tum an ni a, Europa League qualify thei turin hun tha an nei mek. Tunah hian Conference khel phak chinah an awm mek bawk. An result a zir hian UEFA Champions League hnuai chiah a tha zawk. Europa League qualify thei turin hun tha an nei chho dawn a ni. Team pahnih tan a pawimawh hle dawn a, City tan phei chuan pawimawh tak a ni. An chak lo leh nih ngat chuan Arsenal hi champion ah kan puang thei tawh te pawhin a rinawm. Pathianni zan daruk leh chanve ah tlak hlau team Nottingham Forest chuan season kal mek a tal buai em em mai. Newcastle United chu an lo mikhual dawn a, Crystal Palace mualah Everton chu leng lut dawn bawkin Burnley tla chiang tawh mualah season thar UEFA Champions League qualify ngei tum Aston Villa chu an leng lut dawn bawk a, Pathianni zan dar kuaah hian tlak hlau team West Ham United chuan an mualah Arsenal team chu an lo mikhual ang. Arsenal team tan hei hi a pawimawh hle dawn a, Arsenal team hi an khelh hma bakah an chak vek chuan an champion thei tawh dawn a, khel thum chauh khel tur an nei tawh. He game hian tan a pawimawh hle dawn a ni. Hammers lam tan pawh a pawimawh zual hle a, season tharah English Premier League khelh an la duh nih chuan a chhe berah point khat tal hlawh chhuah an mamawh dawn a, an chungawm Tottenham Hotspur aiin point khatin hniam zawkin relegation zone-ah an awm chiah chiah a, Tottenham Hotspur nen tla lo turin an bei mek a, a pawimawh hle ang. Arsenal team tan pawh kan sawi ang khan a pawimawh hle bawk a, champion leh champion loh hril theitu a ni dawn a ni. Spanish La Liga lamah lut chho ve leh ta ila, inkhel hmuhnawm tak kar tawpah hian thlir tur a awm dawn a, chu chu pakhat bik chauh hi hrut ta ila tha ang e. Pathianni zan zanlai pelh 12 leh chanve ah Inkhel boruak tang zet leh hmuhnawm tak kan hmu dawn a, Barcelona chuan an stadium-ah Real Madrid chu an lo mikhual ang. Tun dinhmunah Barcelona hian season kal mekah hian point 88 an hlawh chhuak tawh a, Real Madrid hian point 77 hlawh chhuak tawh bawkin tun game-a an inhmachhawn turah hian Barcelona hian point an hlawh chhuah hrim hrim chuan Champion no mawi an chawi thei dawn tawh a ni. Amaherawhchu champion no mawi kan han tih khanin Spanish FA chuan he game ah hian Barcelona chu champion no mawi hi an chawi tir rih dawn lova, champion no mawi chawi thei turin hun tha an nei dawn ti zawk ila fuh ang e. Season tawpah champion no mawi hi chu an chawi dawn chauh a ni. He game hi sawi tak ang khan a pawimawh hle dawn a, Barcelona season tir lamah tal buai deuh mah se Real Madrid team talbuaiin a nang ching chho va, season tawp lamah erawh an che tha chho tawh hle. Season kal mekain tum li chauh tlawmin tum khat draw result an nei a, a bak chu an chak vek. Real Madrid lam erawh tun hnaiah phei chuan an insual deuh reng a ni ber mai a, coach an zah tawk lo bawk nen beisei an phak loh chhunzawm chho zel a, Barcelona lakah pawhin result tha an neih a rinawm loh ni hian Pandit tam tak te chuan an tarlang tawh nghe nghe. He game ah hian tunge chak zawk a kan rin hlawm le. Barcelona hian an champion chu an ti nghet ang nge Real Madrid hian an la chelh hram hram in kan ring hlawm le. El Clasico a team pahnih te an inhmachhawn tawh hovah hian tun hnai te bik hi han en ta ila. Spanish Super Cup final ah khan an inhmachhawn na khami tum khan Barcelona hian goal thum goal hniah hnehna changin Hemi hma leh chiah La Liga an inhmachhawn hian Real Madrid chuan goal hnih goal khatin hnehna an chang thung. Season liam ta chawhnu lamah khan Barcelona chuan goal li goal thumin an hneh ve bawk. Tun hnai an inhmachhawn bikah chuan Barcelona hi an chungnung tih a chiang hle a, tuna an inhmachhawn leh turah tunge chak zawk a kan rin hlawm le. El Clasico bikah hianin Real Madrid erawh an la chungnung zawk a. An inhmachhawn tawh zawng zawngah hian tum 600 chakin Barcelona hi tum 300 an chak ve tawh bawk. Tunge vannei zawka kan rin hlawm le? Italian Serie A lamah hian zanin dar kual leh chanve Lazio mualah champion chiang tawh Inter Milan chu an leng lut dawn a, zanlai pelh 12 leh minute 15 Lecce mualah Juventus chu leng lut dawn bawkin Pathianni tlai lam dar li-ah Verona mualah Como chu an leng lut dawn a, zanlai pelh 12 leh minute 15 AC Milan leh Atalanta te inhmachhawn dawn bawkin hemi hma chiah kua leh chanve ah Parma leh Roma te an inhmachhawn bawk ang. German Bundesliga lamah hian zanin dar sarih train VfB Stuttgart leh Leverkusen te an inhmachhawn dawn a, zan dar sawmah Wolfsburg mualah champion chiang tawh Bayern Munich chu an leng lut dawn bawk. French Ligue 1 lamah hian Pathianni zan zanlai pelh 12 leh chanve ah PSG chuan Brest an mikhual dawn a, Lens an chak avangin he game ah hian chak an tan a pawimawh hle dawn a ni. An chak chuan point rukin an fal leh thei ang a, an chak loh erawh chuan Lens nen an inkar hi point thum chauh a ni zui ang. Inkhel result lam chu kalsan ta ila football thulengah lut chho dawn ang aw. Tun tum chu Mikel Arteta thusawi atang hian bul tan dawn ta ila, Mikel Arteta chu UEFA Champions League-ah champion an inrin leh rin loh chungchang an zawt a. Arteta chuan, Champions League khel hun chu a la hla hle a, chumi chungchang sawi nan chuan hun a la hma hle. Kan tumpui tur te pawh kan la en hman meuh lova, chuvang chuan sawi theih ka la nei lo ve. Champion te chu kan tum ngei dawn alawm, final kan lut miau va tiin a chhang a, tin Arteta chuan sawi zui zelin, Tun dinhmunah chuan Champions League sawina hun a ni lova, Premier League-ah champion kan tum leh tum loh chungchang inzawh hun zawk a ni. Tunah chuan Champions League ni lovin Premier League kan ngai pawimawh ber rih dawn a, West Ham United kan hmachhawn tur hi a pawimawh hle. Premier League-a kan hmachhawn tur te hi a pawimawh zawk a, Champions League chu nakinah a ni tiin Arteta chuan a sawi. United team a chhuahsan tur thu ti chiang ta, Casemiro pawhin nizang khan thu thar a nei a, a kawppui thutlukna anga a kal tur thu a sawi. Casemiro chuan, Tun dinhmunah chuanin ka hmalam hun tur ka la sawi thei lo va, United team erawh ka chhuahsan ang. He club hi zaum takin ka chhuahsan dawn a, chu chu ka tum a ni bawk. Tun dinhmunah chuan ka nupui tana thil pawimawh ber hi tihsak ka tum ve dawn a, a duhna ber club chu ka zawm ang tih ka intiam e, tiin Casemiro chuan a sawi. Dominik Szoboszlai pawhin thu thar a rawn nei a, English Premier League season kal mekah che tha tawk lo mah se, season thar lamah chuan an tha tawk tawh tur thu a sawi a, Chelsea an hmachhawn tur chu a pawimawh hle thu leh chak an mamawh thu a sawi a, an tih theih ngei a rin thu a sawi zui bawk. Szoboszlai chuan Premier League kan game hnuhnung berah chak phu zawk ni chungin a vanduai zawkah kan tang a, tun tumah erawh vanduai a thiang lova, Point thum kan hlawh chhuak ngei dawn a ni. Kan kawt si kan ring tawk a, kan theihna zawng zawng hlan chungin a ni pawh hian a theihna zawng zawng a hlan dawn a, Premier League no mawi chawi leh thei tur hian a ni hian min kham bek pui ngei ang tih kan ring bawk tiin Szoboszlai chuan a sawi. Manchester United pawhin nizang khan thu thar dang an nei a, Elche team chhuahsan tur thu ti chiang tawh a Fenbrugger chu sengluh an tum dawn a, A Frank Rubber hian tun dinhmunah Elche team hi a chhuahsan tur thu a ti chiang tawh a, club lian hrang hrangin sengluh an duh thu an sawi zui tawh bawk. United team lam hi an khan ang reng khawp mai a, an sengluh mai rinna a lian chho tan ta hle. FC Köln lam pawhin an player pawimawh Said El Mala chu chhuahtir an phal thu an ti chiang ta a, a man atan hian Euro maktaduai sawmngai rawh an phut thu an sawi. Sky Germany-in a tarlan dan chuan El Mala hian club thar zawm a pawi ti lova, Chelsea team nen sawi zawm an hlawh reng bawk nen Chelsea team-ah kan hmuh mai a rinawm niin an tarlang nghe nghe. Paul Scholes pawh a ngeiawm ang reng khawp mai a, nizan lamah khan thu thar rawn nei ta hian Arsenal team chu a dah hniam thiam ang reng khawp mai. Paul Scholes chuan Arsenal team hi hriatthiam an harsa em em a, kuminah hian champion no mawi chawi thei turin hun tha an nei a, an champion ngei pawh ka ring bawk. Chutih rual chuan team ropui tiin kan sawi thei lo vang tiin a sawi. Paul Scholes chuan a nihna takah chuan he team hi an van nei em em a, a chhan chu City leh Liverpool an inpui tura ngaihte an hneh thei lo reng reng a, tun hnai chhovah chuan English football-ah chuan City leh Liverpool te an chungnung filawr lak a ni. Chung team te chu an hneh thei lo va, kumin ah erawh chutiang hneh lo chung chuan champion thei turin hun tha an nei e. A ka sawi awmzia chu he team hianin club lian kan han tih ang chi te an hmachhawn thei lo em em a, chuvang chuan champion pawh ni se team ropui tiin kan sawi thei lo vang tihin Paul Scholes chuan a sawi. Paris Saint-Germain leh Bayern Munich te an inhmachhawn zawh hnu khan mi eng emaw zat chu man an nih thu nizang khan an rawn puang ta a, French Interior Minister Laurent Nunez chuan hemi chungchang hi rawn ti chiangin mi 27 vel chu an man tawh thu a sawi. Kha inkhel a zawh hnu khan PSG fans thahnem tak te chuan mei an hal a, tin, firework kan tih hal mawi leh hal pawh ang chi te pawh thahnem tak halin Flag te pawh an zar nasa hle mai a, hetiang thil an tia buaina chhuakah hian mi 11 velin hliam an tuar a, heng bakah hian officer kan tih police 23 lai chu hliam te nau neiin an awm bawk. Hetiang buaina an siam avang hian mi 27 vel chu man an nih tawh thu an rawn ti chiang ta a ni. Football hi chu bawn thin rep rep khawp mai. Lionel Messi pawh in interview a hmachhawn leh ta a, nizan lamah khan Paulo Alvarez nen an inkawmnaah hemi chungchang hi sawiin, Messi interview zawng zawng hi chu kan sawi kim thei lo vang a, tam tak a ni. Messi sawi langsar zualah Ronaldo nen an inkar chungchanga a zawhna chu Messi hian a chhang a, Ronaldo nen kan inkar hi chhi angin sawi mah se a chhe lo ve, thil thleng kha infiamna khawvelah chuan inelna mawi tak leh tha tak a ni. Keini pahniha hian tuemaw zawk zawk hi awm lo ta se, phurna te, chona thar hmachhawn zel duhna hi kan neih pawh ka ring lo a ni. Football khawvelah chuan hetiang thil hi thil pangngai tak a ni a, Barcelona tan ka khel a, ani kha Real Madrid tan a khel bawk. Team ang leh mimal ang pawhin engkimah khan kan in el em em a, chuvang chuan miten min khaikhin nasa reng thin a ni. Mahse nihna takah chuan kan inkar boruak erawh a chhe miah lo va, kan inkar a tha hle te sawi tur pawh a ni chuang lo ve. Infiamna thil Infiamna chuan thil thleng pangngai mai a ni a, mimal inhuatna engmah kan nei lo bawk. Inkhelhnaah khanin thianghlim takin kan in el a, chu chu thil tha tak a ni. Tunah chuan kan nun dan hman dan te a danglam ve ve tawh a, thil thleng kha infiamna khawvelah chuan thil mawi tak a ni tiin a sawi. Hei mai bakain Messi chuan FIFA World Cup lo awm turah hian Portugal te, France te, chu bakah ram tha tak tak champion thei tura quality nei an awm a, keini lam pawhin theihtawp kan chhuang tihin a sawi a, Neymar chu FIFA World Cup-ah hmuh ngei a duh thu leh Inlan ve ngei tura a duh thu a sawi zui bawk. Real Madrid team tan a lo inlan tawh an legend Toni Kroos chuan thu thar a nei a, Real Madrid team tuna an buaina chungchang vel a kah zeuhna ni awm takin thu a rawn sawi. Toni Kroos chuan, UEFA Champions League kha en ta ula, semi-final ah khan Paris Saint-Germain player te khan an coach Luis Enrique kha an zah hle. Han en ta ula, an team a Ballon d'Or dawng lai in la star em em tura ngaih Ousmane Dembele kha minute 15 na a la chhuak a, a thinrimin a phun nawi miah lova, tumah phun nawi an awm lo bawk. Chumi piah lamah coach nen tha takin nui sangin an inchibai a, an inkuah lawp lawp thei bawk. A va thu a, inkhelh lai zawng khan a teammate te a lo au thei bawk a ni. Chutiang chu tuemaw te chuan an mamawh ve a, Coach an zah anga team pawh an inlungrual tur a ni tiin Toni Kroos chuan a sawi a, khatiang ang player kha entawn ngai tak chu an ni tiin a sawi zui bawk. Real Madrid buaina chungchang hian thuthar a nei tam ang reng khawp mai a, an club legend te rawn tawng chhuak chho zelin Iker Casillas pawhin thuthar a nei a, media ten an zawhna chu chhangin Real Madrid coach thar tur min zawt a nih chuan Ka thu chu ni se Xabi Alonso kha ka ruai let leh ang. An ban kha thil pawi tak a ni a, thil tih sual lian tak an nei a ni. Real Madrid club hi ka lo khelh tawh thin a leh ka hmangaih a ni a, chutih rual chuan an club hotute pawn thutlukna an siam sual a ni. A chhan chu coach lamah tang lovin player te lamah an tang a, Chu chu thil pawi lian tak chu ni hian tunah hian an buai phah ta reng a, ven thei lo khawpin player te hi an sual tawh a ni tih hian Casillas chuan a sawi. Kan pawm zawng a ni ve hlawm em le? Arne Slot pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, a la beidawng lo hle. Slot chuan, Season thar lo awm tur te chu sawi kan tum lem lova, thil pangngai ve mai a ni. Theihtawp erawh kan chhuah dawn a. Season tharah chuanin kan nihna tak kan rawn lan tir leh tawh ang. Tun dinhmunah chuan chak kan harsat em em a, chu chu kan insiam that ngaihna lai ni hian theihtawp pawh kan chhuah chho zel ang. Tun dinhmunah chuan kan khelh hmabak pathum te a pawimawh em em a, chumiah chuan rilru zawng zawng kan seng rih dawn a ni tih hian Arne Slot chuan a sawi. A thusawi dan atang hi chuan a la confi khawp mai a, a chhuah a rinawm loh. Manchester United pawhin nizang khan thu thar an nei a, Cole Palmer chu an duh chuan an seng lut thei dawn niin team tawk chuan a tarlang. Cole Palmer hi tun dinhmunah Chelsea lam chuan chhuahtir an pawi ti lo va, a man atan pau million 90 vel an phut a, hetiang zata lei ngam an awm chuan hralh an pawi ti loh thu an sawi. United lam hian thehchhuah an inhuam dawn niin an rawn sawi a, Cole Palmer hi United-ah kan hmuh a rinawm chho tan ta hle. Paris Saint-Germain-a khelhna hmun chang tam ta lo em em mai. Bradley Barcola pawh PSG lam chuan a chhuah an phalsak ta ni hian Sky Sports chuan a tarlang a, Premier League-ah amah duhtute tan a lawmawm hle ang chu. Paris Saint-Germain hian tun dinhmunah Desire Doue chu an chhawr rim tawh zawk a, Barcola hi chu bench lamah a thu mawi ang reng thin khawp mai. Hemi vang hian amah pawh a lungawi lo niin an sawi a, club lam pawhin a khelh phakna tur club zawm an rem tih sak tawh. Hetiang a lan takah chuan Arsenal emaw Liverpool-ah kan hmuh a rinawm chho tan ta hle. Tun hnaia Real Madrid-a a hlim loh thu a sawi anga an sawi leh a teammate te pawhin a lam an tan tawh loh. Vinicius Junior pawhin thu thar a rawn nei a, locker room vela thil thleng ti leak out tua an puh mek. Vinicius Junior hi City lam chuan seng luh an tum thut dawn niin an sawi tlat mai. Vini hian tun dinhmunah contract thar a la zia belh lova, a thutlukna a sawhsawn dawn ni te pawhin an sawi mek. Premier League-ah City hian kan hmuh thut te pawh a rinawm. Nicky Butt pawhin thu thar a rawn nei a, Mikel Arteta chuan final-ah Viktor Gyokeres chu bench-ah dah se a duh thu a sawi ve tlat mai. Semi-final a khel tha em em mai. Arsenal chakna hnar an ti Viktor Gyokeres hi Nicky Butt chuan tha a ti ve hauh lo mai a, final an khelh turah chuan an team kuah an team khelh tum dan tur nen leh an that dan ber turah Gyokeres atan hian hmun a awm lo tiin a sawi. Nicky Butt chuan PSG lam hian an nawr char char dawn tih a chiang a, Gunners in an ngam lo hle ang chu. Chumi ah chuan Arsenal in nghahna tur chu counter attack a ni dawn a, chutah chuanin Viktor Gyokeres hi counter attack thut turah chuan a tha tawkin ka hre lo tih hian Nicky Butt chuan a sawi ve tlat mai. Manchester United leh Chelsea lam te pawhin player an inchuh tur a awm ve leh ta a, nizan lamah khan Germany next defensive midfielder thar ropui tur tia an sawi mek. Karim Koulibaly chu sengluh an tum dawn a, ani sengluh tur hian sum theh chhuah nual an tum. Koulibaly hi tun dinhmunah Werder Bremen tana khel mekin a che tha khawp mai a, defensive midfielder tuna khel mek zingah hmabak eng nei tia an sawi a ni bawk. Hemi vang hian United leh Chelsea te chuan an melh tai hle mai a, sengluh an tum dawn ta a ni. Sunright Phillips pawhin thu thar a nei a, Chelsea tana ropui taka lo inlan tawh hian Joe Pedro chuan chhuah a phu thu a sawi mauh mai. Wright Phillips chuan, Tun dinhmunah Chelsea team tan hian khelh a harsa dawn hlein ka hria a, thenkhat hi chuan ti tak takna nun an nei lo bawk. Ti tak takna nun nei tlem zingah Joe Pedro hi a tel a, team tan pawh a tangkai thin hle. Tun dinhmunah erawh Chelsea team hi khelhna tlak a ni lova, Joe Pedro tan pawh chhuah a hun tawh e. Barcelona-in an duh tih ka lo hria a, Barcelona team pahnih atan chuan kawng pawimawh tak a ni tiin a sawi zui bawk. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, rawl thar hmabak eng tak nei kum 20 leka upa Victor Forholt chu sengluh an tum dawn a, Porto midfielder sengluh tur hian a manah pawh sum thei chhuah nual an tum. Tun dinhmunah Victor Forholt hi Porto lam hian a manah pound million 52 vel an phut mek a, Gunners lam hian an theh chhuah ngam chuan an sengluh theih mai a rinawm. Season kal mekah Porto goal khung 14 inrawlh thei Forholt hian duhtu a nei hraw viau va, Gunners erawh an khan hle tur a ngaih a ni. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar dang an rawn nei ve leh ta a, an coach thar tur atan Jose Mourinho chu an bek ngei thu leh inremna pawh neipui an tum thu Frabia chuan a tarlang. Hemi chungchangah hian Benfica lam chuan an coach rawih lai Jose Mourinho hi chhuahtir an tum lo ang reng khawp mai a, mahse, amah Mourinho hian Real Madrid-ah kir a pui tih loh thu erawh a sawi tawh a ni. Chutih rualin duhdan erawh a nei dawn thung a, thutlukna hrang hrangah chuan amah chu thu ber a nih tur thuin Real Madrid club hotute hi a be mek. Hetiang hi an pawm sak chuan Mourinho hian Real Madrid hi a zawm leh ngei a rinawm. Real Madrid lam vek hian nizang khan thu thar dang an nei a, an player lo insual pahnih Federico Valverde leh Tchouameni te chu na taka an hrem thu leh sum thahnem tak an chawitir thu an sawi. Real Madrid lam hian Fabian a tarlan dan chuan an pahniha an sum chawi zat hi Euro mak ta duai khat lai a tling hem mai a, Federico Valverde hi Euro nuai nga sawi turin an ti a, Tchouameni pawh hetiang zat hi chawi turin an ti bawk. Kar thum chhung velah an hlawh tur ang zat chu an chawitir dawn tin a nih chu. Player pahnih te hian ngaihdam an dil ve ve tawh a, insawifiahna pawh an nei tawh. Real Madrid lam pawh hian an ngaidam a, an inlan zui theih leh tur thu sawi mah se, sum erawh an chawitir nual a ni. Pep Guardiola pawhin thu thar a rawn nei a, Europe-a final lut te chu a lawmpui thu a rawn sawi. Pep Guardiola chuan, A nihna takah chuan Mikel Arteta hi ka lawmpui em em a, Champions League final-ah a team a hruai thleng hi ka lawmpui hle. A nihna takah chuan heng inelna te hian English club te hi che tha se kan duh tlang vek a, England ram tana thil pawimawh tak a ni tho tho a ni. Chuvang chuan Mikel Arteta leh a naute hi ka lawmpui em em a, chutiang chiah chuan Aston Villa Unai Emery enkawl leh Oliver Glasner a enkawl mek Crystal Palace te pawh ka lawmpui em em a, champion no mawi chawi vek turin ka duhsak theuh e tiin a sawi. Heti mek lai hian nizan lamah khan Bruno Fernandes an chawimawina ropui tak a tum khat nan a dawng ve leh ta a, FWA Award an ti mai. Footballer Writers Association Football of the Year-ah Bruno Fernandes hi thlan a ni a, he chawimawina tum khat a dawnna ni chiah hian Phu takin he chawimawina hi a dawng a, amah hnai bertu Declan Rice chuan a phak lo hle nghe nghe. FWA Award hi kum 1947 Liriat atanga sem tan a ni a, kum liam ta khan Mohamed Salah hnenah hlan a ni a, tum thum a dawnna niin kuminah hian phu takin Bruno Fernandes chu thlan a ni zui ve leh ta a ni. Bruno hi a che that zia kan hre tlang ang a, a phu kan ti hlawm em le? Manchester United player zingah kum 2010 hnua he chawimawina dawng leh hmasa ber a ni bawk. Kum 2010 khan Wayne Rooney chuan he chawimawina hi a lo dawng tawh a, United player zingah dawng leh thei an awm meuh lova, tunah Bruno Fernandes chuan a rawn dawng zui leh ta a ni. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, English media ten an tarlan dan chuan Jules Kounde chu seng luh an tum niin a lang a, a man atan Euro maktaduai 80 vel pawh theh chu an tum niin an tarlang. Kounde Awle khati chin ha tun tum atan ni mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah han tan min han lakpui leh ta ula, thu ngaihnawm tak te nen inhmuh chhoh chhunzawm leh zel kan tum dawn nia.